A tirin thu a awm a thu chu Pathian a ni a tih te kan hmu a chuan lei leh van a thuneitu siamtu Pathian a awm ta a ni chuan eh Pathian kha a awm ta a ni chuan thlarau thianghlim a awm bawk a thlarau sual a awm bawk ta a. A ka sawi fiah ka lo sawi fiah thiam tawk lo ni mai ka thinlungah hian a chiang lutuk ta a ni thlarau sual hnathawh chu setana hnathawh a ni a thlarau thianghlim hnathawh chu thil tha mihring atanga pawh thil tha a ni ta a ni hmangaihna eh a lan chhuah dan chu hmangaihna atanga chhuak hrim hrim ang kha hremna pawh lo awm mahse kan fate pawh kan lo hrem a school naupang te pawh umm eng nge hremna te a awm thin a khangah te pawh hei huat vanga hrem ni lovin an tana tha tura hremna te pawh awm ve thin ta a ni. Kan fate pawh kan lo vuah a, kan lo hau a, kan lo zilh hau ta a. Tikhan hmangaihna chuan eng nge umm a sum leh pai a vur chang a awm a, zilh hauh chang a awm a, khati anga ih ang chang te pawh kha a awm thin ta a ni. Chuan mihring kha kan lo sual chhoh zel, kan lo sual chhoh zel a, eng nge umm ih inthawina hmanga ih chhandam te khatia ang Mosia pawn eng nge dar dar rul te a khai kang a khatia ang umm rul te a khai kang a en apiang te an lo dam ang khan natna te khatia ang khan ih keimahni sual eh kan nihna sual te ah khatia ang zawng zawng ah sual eh eh keimahni bet tlat sual ih khang ang ngaihdamna tur khan ih mi pakhat kha a thih lo ngai a kan sual thawina tur khan kan sual tlanna tur khan chu chu umm eh mihring anga a lo pian avangin mihring anga a lo pian chiah khan a hmingah Isua Krista Isua Krista kha a lo ni ta a nih chu Isua kha a lo piang ta a chu chu he khawvela a lo kal a a pian a a hming kha a ni ta a ni chu chu fapa a nihna kha a ni ta a ni mahse thu ah thuneihna zawng zawng amah khan pek a lo ni ta a ni chuan amah khan amah atanga chhuak kha thlarau thianghlim kha a lo awm bawk ta a ni chuan thu pe tu kha chu pa a lo ni ta a ni chu chu tunge a chuan pa chu umm pa chu. Isua Krista tho kha a ni. Mahse engatinge i sawi danglam an tih chuanin Isua Krista kha mihring keimahni anga a lo kal avang khan he khawvela awm chhung khan fapa mihring fapa kha a lo ni ta a ni chu. Chuan ama chhunga awm thuneihna zawng zawng kha pa thuneihna kha a ni ta a ni maw? Amah atanga chhuak zawng zawng kha thlarau thianghlim a lo ni ta a ni chu. Mi pakhat vek Pathian a ni chu. Chuan chu chu ih eng nge Trinity ho chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim mi pakhat kha kha lo ni ta a nih chu hmun khat ni si kha chu chu Pathian pakhata minung pathum awm an tia kha a ni ta a ni. Chuan eh UPC ho chuan ih Isua hi Pathian a ni an ti ta a an eng nge a dik reng a nih chu. A chhan chu ih Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kha hmun khat a ni bawk ta a maw Isua kha Pathian a ni maw a ni a chhan chu Isua kha mihring a ni mai ta a mihring tisa mihring Isua a putu he khawvela a hnathawhna khatiang ang khan ta ama chhunga awm kha Pathian Pa kha a lo ni ta a nih chu ama thil tih tur engkim kha a ti tura pe tu kha pa a ni a, a ti chhuak chu a taksa a hmanrua a kha a lo ni ta a nih chu chuan thlarau thianghlim kha mi a eng nge ih a hnathawh mi rilru ah te thusawi a nung a khatiang ang a eng nge taksa chet te pawh a ni ang rilru a Pathian thu lo lang thin te khatiang ang hnathawh eng nge thlarau thianghlim khatiang ang kha ih Pathian atanga chhuak tho Isua atanga chhuak tho khatiang ang kha a lo ni ta a. Nge hei hi kan buai em em ta sawi hran phet tum maw ih Trinity lamin ih eng nge ih ih oneness ih ih eng nge engti ka ti ang oneness chu ti khati an ti ta a chuan ehh UPC lamin Trinity ho chuan Isua hi Pathian ah an pawm lo chu ti khati an ti leh ta a nih chu umm a lo dik pawh a ni maithei a mahse. Keimah ah chuan Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh danah chuan a ni lo a. Pathian a ni a, Isua hi, mahse Isua kha mihring a nih avangin khawvela a rawngbawlh a veivahna kan tana ih eng nge a tuarna turin mihring anga a chan a ngai a, amah a thawktu a kha ih ih eng nge ah a chhuah chuan ka pa eng avangin engah nge min kalsan te pawh a ti maw khami kha a mihring a awm a thawktu a kha a ih a ngawih tlat a ih thawk theih loh a awmna kha. Amah ah khan ih eng nge thuneitu a awm a ni tih a hriat em em na chu a hunah chuan a kai tho leh mai maw? Ka sawi fiah thiam em aw khatiang khan thlarau thianghlim a nia fapa a nihna kha chu khawvelah a lo piang a Mari atanga a lo piangin khatiang khan thlarau thianghlim hmangin a rai Mari kha maw thlarau thianghlim laka fa a ni a maw chumi tirtu chu Pathian pa a ni ta a. Chuan Mari rai lo piang chhuak, a piang chhuak a kha fapa a lo ni ta a, mahse a tirtu pa kha amah a thawk kha a lo ni a, a thih dawnah pawh a chian em kha, a thih dawnah pawh a chian em em chu ka pa ka pa engvang nge min kalsan a tih a tih na chhan chu kha kha a ni. Lak hran tur hi awm lova Pa fapa thlarau thianghlim ih kha kan pawm vek a ngai a ni, kan pawm vek nga chu hmun khat a ni, Pathian pakhat a minung pathum awm maw? Chuan. Umm UPC ah chuan umm eng nge ka lo sawi sual pawh a ni maithei ta a ih sawi dan ṭal hi an tum a a dang chuang si lo va maw hei hi eng nge tinge aw ka tia a nih chuan keimah chuan buaina hi ka nei lo hrim hrim ta a kohhranah ka buai lo va thuthlungah pawh ka buai lo a mahse a sawi dan ṭal an tumna hian a buai mai mai ta a ni sawi dan tur hi a awm lo a eng nge umm. Hei Isua kha Pathian a ni tih pawh kha a dik tho lo, ama chhunga awm kha Pathian a lawm a ni. A tisa kha chu mihring a ni e, engkim na leh engkim kha a hre vek a maw? Khati ang khan eh a ni ta a nih chu. Thlarau Thianghlim pawh Pathian lak atanga chhuak a ni a, thlarau sual a chhuak ngai hleinem, sual sual ti turin tumah a tir ngai hleinem Thlarau Thianghlim Pathian atanga chhuak vek a ni ta a nih chu. Pathian atang chuanin chu eng nge thlarau thianghlim taksa chetna te a tawng hriat loh te maw ah eng nge Pathian thu te kan thinlungah te a thleng a thil sual kan tih chak em em lai pawn Pathian duh zawng a nih loh vangin tih duh lohna te min thlan tir a thlarau thianghlim a ni maw chuan fapa chu kan tan a thi a a tisa natna tinreng tuarin hreawmna tinreng mihring tisa kha fapa a ni a ama chhunga awm. Kha chu ih pa a ni maw mahse hmun khat vek amah atanga chhuak vek a ni maw kha kha a ni sawi buai tur hi a awm lo maw umm chu chu sawi buai tur a awm lo a chuan amaherawh chu kan awmna kohhranah hian salvation emaw ahh. Presbyterian emaw, UPC pawh ni se, Roman Catholic pawh ni se, Seventh Day pawh ni se, eh kalphung duh dan kan nei a. Thenin solfa zai te an tui em em a, a thenin lengkhawm zai te an tui em em a, a thenin zaipawl te, a thenin mal zai te maw, a thenin eng nge ih sharing te nuam an ti a, thenin sermon te maw khati ang khan eng nge umm. tui bikna kan nei ta a ni kohhranah kha kha kan awmna kohhran kha a tha ber e tih nan chuan lo khawi kohhranah pawh hian awm ila ih Pathian duh dan anga Pathian kan chawimawi theih dan lam emaw zai emaw solo emaw aw e fatu emaw umm eh thu hrilh hna pawh ni rawh se chuan thil pek pawh ni rawh se missionary pastor maw. Eng pawh khawi kohhranah pawh khan ih eng nge ih Pathian thlarau bo te Isua Krista chanchin la hre lo te chanchin kan hrilh theihna kha khami rawn kan bawl theihna kha a pawimawh ber a ih hah sawi tur awm lo tak hian ka sawi a mahse ka thinlungah hian a awm ve a kha kha eng nge umm eh in lo ngaithla thiam ka sawi fiah thiam chu ka hre lo a nih chu mahse keimah ka thinlungah chah chiang lutuk a. Inkhawm lovin chu chu ka sawi chak a, ka sawi a nih chu. Buaina tur a awm lo, oneness leh trinity tih velah hian sawi dan ki a hran mai mai a ni. A awmzia chu ih vanram kai chiah kan tum vek a ni a, entir nana India ram chhungah pawh mai mai state pakhatah Mizoramah kan awm ta a, chuan Mizoram khawpui ber chu Aizawl a ni. Chuan Aizawla kal tum kal tum hi kal tum chuan chuan ih kawng. Kawng kawngpuiah te kan rawn kal a ngai a thlawhna ah te maw tikhan Aizawl lun tur chuan tihian kan kal loh ngai ta a nih chu. A thenin thlawhna in rawn thlawk lut ang a, a thenin kawngpuiah an rawn kal ang a maw a thenin car in rawn kal ang a, a then scooty in maw khatiang khan Aizawl kha an rawn lut mai dawn a ni. Chuan eng nge kan thu kan thurin hi a tha ber e tih a awm lo a tha vek a amaherawhchu eng nge. tawngkam kan tawngkam mizo mizo tawngah pawh entir nana lampui maw lampui tih leh kawngpui kha a inang reng khati ang deuh khan eh ka sawi thiam dan chu lo ni se thlangra te pawh buh thapna eh thlangdar leidar maw leidar tawng pakhat a ni ta a nih chu chuan chumi chu umm eh buh thleina buh thlangra sawina ve ve tho kha a ni oneness leh trinity danglamna chu khati ang khan ka sawi fiah thiam dan chu ni ta ang se maw in hrethiam thei ang kan tum kha pakhat a ni a in ang reng tho a ni maw a sawi fiah thiam avanga a sawi fiah thiam avanga dik pawh an chuang lo a sawi fiah thiam em a sawi fiah loh a sawi fiah thiam loh em avanga dik lo pawh a ni chuang lo. Mahse kan thinlungah hian a chiang si nih chu maw? Khatiang kha Isua ah Isua hmu tak tak leh Isua nihna hre tak tak kan thinlunga chiang ho chuan kan buai lo vang. Mahse pianthara tak tak nei lo chuan an buai thin maw? Rina dik lo chutiang khatiang te pawh kan intih tawn sak a hei hi a tha lo hi ka ti em em mai a. Engtin nge umm Musalman Hindu te hianin ih Kristian nih mai hi an harsat an awlsam ang kan nun dan hian zir lo Kristian kan ni a Sunday ah nalh deuh deuh in kan kal a kan hnathawh na ah te cheng nga ah pawh rinawm loh hi cheng sawm nga ah pawh rinawm loh hi rawngbawl tu te hi kan awm ania aw khati ang kha umm chuan rawngbawl tu ni lem lo hi rinawm em em te an awm chuvang chuan rawngbawl tu te kan nih phei hi chuanin ih ringlo mite ring Enge Kristian ve tho la piang thar lo te pawna ih min en bik an nih vang hian enge Pathian thu a sawi a sawi a chutiang khatiang ah an tih theih tur ang hian kan awm thin a chuvang chuan mi piang thar nih te hi an chak lo va engmah a ni lo tih te hi a ni chhiar thin ni kan nunah hian entawn tlak hi a awm lo thin ve bawk a ni chu maw. Chuan kei hmel chu lamah ni tha intih lutuk te hi a tha lo eh tha ka intih lutuk hian Pathian hianin min pawm loh zawk hi ka ring thin a nih chu maw dik ka intih lutuk te hi hian maw chuan chuanin ih enge inngaihtlawm pawh hi inngaitlawm chapo te hi a awm a maw mi va hmangaih te. Hmangaih chapo ang te pawh hi a awm a tikhan khati ang chi te kha awm ve thei a ni tih hriat ih keimahni leh keimahni pawh hi inchik ila umm kan inhre thenkhat te chuan kan inhre thei lo eng nge tha kan intih lutuk hi kan thil tha tih chauh te hi kan hmu a kan thil ih keimahni famkim lohna hi kan inhmu thei lo a nih chu maw khati ang te khan a ka sawi ve deuh duah a nih chu a. Amaherawh chu he rawngbawl duh dan inang lo ka tih kha kan nuam tih zawng a inang lo va Pathian thu awih dan theuh theuh hla thluk kul leh kul lo te sawlfa zai nuam tih leh deuh te kan awm a ka tih ang kha mahse Pathianin thinlung taka kan tih hi a pawm a ni maw aw kan sawi fiah ve a nih chu.